mizo te chuan tui pui di lama sap nu pui nei tin kan khawek to me khata nu pui a kha an ram lama le to in tuna hian social media lama azai lai te le thil enga mo kan post thina kan khuyanga kan lo khado mai the boka mani khana azai lai pakhathi Facebook group pakha hian kan post da boka azai thin dan le ti zong chu ko sei ka tum lam lova mizo te chu po hi kan lo ni lawa an ni nam dang te jinga te po hian in social na te in troll na te comment che pui in pe kha lo tam viaw niang khami zaina khanin comment lama social na le ka te negative comment na don na sate ma bang khana chan let na a kan siama chuta chuan nge soitang pi kan ti chuanin a thlep kan soi lo me nga mi tam tak chuanin mi ang ten mi ngai thina chang chuan nia fiam thu te po a han tel ve thin thowa chuti lai ro chuan hetiang anga mi pui ma aim pholan hian cyber bullying kan tiang chi mi wa deu so na ka tiang chi kha a tong na sa thei em ya ama ro chu mi thekala tel ve pok ani chuti lai ro chuanin nuamati zong te kha tiang anga ha dam ve na han tia a han pholan khan he tiang anga negative deu ban lo comment thrin kha thiam lo ve a thil tum be chu mi va promote te mangai na te in support na te khamilan tiang kha thil tum be chu nia mi tam takin chu chun khre thiam lo thu a hon soya amba chu po ni Robin Williams kan ti te Michael Jackson kan ti te milak tak po an lan da nang ni mi alo Robin Williams po ama nelom deuh lim thei deuh mani se a thin lung tak chu lungai ve deuh mani Michael Jackson te po no pang mangai em anga an ngai lain no pang pong swal khe sang deuh te po an siam pha ka tiang khan i suam me po mi tho em mai nia ma ko chuan kheng bet thowa khatiang deuh khan kan lan da nang lo hiam mi hiam min lo treat thina nei te kha kan soya em po ni che chu tiang po chu lo ni ma se ge chun hoi sen takin ka ti tur hi ka ti zel don ani he tiang he min be tu le min ti down tum tu om ma se ka be zel don chu mai ni lovin ka tiang nga midang ti down tu ma lo comment na lo ti vak te kha sual na tho ani chu sual na tho chu a re thei nge po a be se ya he tiang lo comment tu a min lo social tu te po hi angai dam veka chu tiang han huwa tu kon le ti kan e khan pa lem lo ve ti vel chung chang kha a kan soi to maya tu ta chuan ka ngai tu na lo om de ya chuanin mizo te hi ani ta ka dun thren kha chuan kam hu phak to ani wang comment chein pe chu tiang ka tiang Christian ram ve chi kan han ti tak nangin mizo chu lo po hi alo na sa khop me ani apoi na mani community te no boi ve khop maya chu wang chuan he tiang ti tok po hi chun lo om ve zel ni he ko ya po hin ka tia comment che han pe tok po lang chi mo midang ko ti na poi ti lem lo wang chi tok po te hi chu an lo om ve ka ni hi ti kha alang chiang in ka khia so ti lai ga chuanin a profile te no check ve thinam ka khalawa zai te le thila kan da then te chu mak sak ve de lak thina mi tam tak tan chuan an vamak ve mole ti tu hi om ve thin bok la taka chu ti lai ga chuan vamak ve mole tia in lo ena lo sei kha tok maya chiao thei tu ko comment no che te phek ko chu adong son tu tang khan na ve thei ni chu mi ngai pui mo lem lo chu mi zo te jing apun tam khop mai mania huna lo nui tu tok mai lawa kan nui zat na thu han nu che khe kang chi mo zia kan nu che zia ka tiang kha nom ve thoina ka tiang tok kha chu khoya po he nom ve zela ni hi by a butt hair, missed it by a butt hair. Practice, who cares? Mizoram motor suamani tinia Mizoram hianin thil poi tak le sual tam tak lo thleng to a tual tha na te loi lo te le tin mi hanin sual luai ang chi te ama ko chu motor suamang tak hi chu la thleng tam vak lo mai thea emo news lama hin kan la mu common vak lo wa tle min mi abang khai deuh mai thea he pick up lo long lai hi an suam chu ani yem ni lovem ka khalawa ani tu ngai tai la thala kan on dani wangin chiang zokin kan chianga main som thum sang ni la som ni pok zan khan
sai kho thlir mami district khodaya tripura motor suam nia khriat nia motor chuang pani te thil nei lak sakin asum tu te hi tu te nge khriat an la ni lo mizo po in vo to ka kon tia chiang zo kin kan han chianga thudon danin barabi lama tanga sai kho thlir lampan pickup pakhat chu sai kho thlir lu ma devin mi pathumin an lo te ding ani motor a hian driver le mi pakhat namdang ve an chuang ani pakhat chuan chem ne na wawin poisa le an thil ne danga dila hetila hian sai kho thlir tlangwal barabi zirlai kumriat mi vel baika chuan anang chinga barabi zirlai kumriat vel mi aphur niawm tak ani atlan tlang lo chuan atana poitur thuin an lo wawa sai kho thlir tlangwal hian a zirlai phur a ven thawna wangin atlan tlang ta ni sai kho thlir tlangwal hian khuwa thlen ve le vc khwai tu te a khila an nin sai kho thlir police te an khil ngala khotlang khwai tu te le police po an kal ngala keya driver le ami phurin sai kho thlir an pan lai an tok ta ni ingam zia keya driver le ami phurin sai kho thlir ke nan local ni mo driver le ami phur chuan an wallet poisa lo rang ka chok thri te motor cha bi le mobile phone an lak sak thun so ya driver hi ban ding lama chim te zai sakania ka zau ang reng e heu awara thak ve motor an endik chuan cha bi le wallet chu alo le to rang ka chok thri le mobile phone ha lo ni khuwa hemi hei cha bi le wallet alo le to ti hi wallet chu nga poisa hin lavek ni tak ani kha ania chuan khuwa driver hliam ten ko sakani hnuai hian tripura panin an kala FIR thelu tu tian nia sai kho thlir LC ten Barabi police an khila longai chang ma se an lo mulo he tho zia lai thleng hian an chin khriat ani zui talo ani kon tiani asuam tu te tu te nge ngo hemi sai kho thlir khutlang khoi tu chu mi suam tu te nia soi te hi sam lam bro te an ni an ren thuan soin te ani hi tho chiang thakero an la khabik dawan kon tia mi suam ang zonga han che hi chu mi zonga mai na tam lo khop maya chu wang chuanin nam dang deuh ni tu ga te po han ngai tai la chiang deuh zo ka khriat ani lo chuanin ting hi hlom ro me zin ve wak then tan chuan kholaya kong amin min lo check don po hian uniform lo ha ga mo badge lo or mo emo official deuh taka bena ka ten lo ta kan ti ni lo chuanin min lo phak tu na zong han din ngot po hi hlom ve the ni hetian thil te hi to ve the ni a film khongnan te po hmang la tho ome mizoram chung ma mi district khodaya an tia thil thang zen lo nia chu wang chuanin kan lo film khongnan te an ron ti chuak ani